Vui chuan Japan zong cha chutney kan siam luana chunga tana kan mamo tu chu Japan zong cha ania chuan purun sen tomato hi pum hnih anianga chuanin hei marcha te ro khania chuan chi chuan ngari chuanin leng ser heng zong hi kan mamo ania chuan Japan zong cha kan lo siam dawn ne chutney tui tok thak tok in oven ah hmarcha hi kan danga chuan mi khat vel kan dah hnu khan tian kan la chhuak anga alo in chia wang hriang tui kha lo sa tawh dawna chuanin kan tih tur thil dang kha kan ti chaw te tomato te kha kan lo rawh san anga hari kha bela hianin kan lo rawh bawk anga bel rawh hi thiang hlim ka tia chawang chang te chuan tan ka rawh mai thina kha chu mani ram chan dan ang lo ni ta se ba ka hari hi du khlo lo chuan ya tel lo thei buka ma se ke chu ui thak to khi tui ka tia chawang chanin hari hi ka tel de uchina kha chu nang mani du dan ni ta se ngari quality chai hi chu hei ti hian asambar zelta tui big em ani hetang hari chu chuan thil dang kan ti lai khan hei marcha po alo zop thato boka tuna marcha kan lo rot lenga o samnan hei chi tle mi kan lo tel boka nga chuan hari kan ro sa kha kan tel don ani marcha ro ta hian pot sok sok nga nanti don hei purun sen kha hei kan tel don boka purun sen hi poi kan ro som be ka sinte te in kan chana nga phek lai cha kan dang sun le ve ka cha purun sen le ngari khati hana in mix thato boka kan lo thur chuak hringa cho hei tomato po lo ready le ta tomato po kan suan le thei to hei kan ti pul yang hei more abule hi kan pai zel anga he mi he akwa nga he chuan sin te te kan chan do ni sin po le tu ya sin seng mai ni mo chuan han ta anga chunga khan ready chep kan ban siam zo to em chuan chi
kan lo phulanga hitan ding ser te han tiri mo serim nam cha khan chati te heti tu em me ti han ngari te the chan ngari thang tur te khat tre lek me ba ka chutney hi ati tu em ani cho kan lo mix to nga van dấu tự tụi em phải tận như cho kan lo xem dấu ta